New Year ka kotler pakhata chuan putar pakhat kumsom sari mi arthar chu thuam no pa ngai satlia mai ha in abek a po chu a hlui lampang ania tiang hol chuin kotlera chuan mi pui jinga chuan hotel lampanin akal ve meka he hotel pan mek hi New Year ka hotel changkang ber pol ni kong khar bula thlen chuan kong khar chu da thalang vek ani wangin a chunga security loading po chu a hmu thei nga la security bula thlen chuan security chuan lo ti dingin security chuan arthar hne na chuan min lo thathiam lo kapu khuya nge kalitum pui theina cheka neem ti in a lo zota arthar chuan ni du varvarin heta hian booking ka ti a thil engam han zo lok chau ka du ni an ti a chuta security chu lo ni varvarin kapu tuina mo ikalna turmi na hril sual che ni lo mo he hi manhattan hotel changkang le man to ber ni sin he hotel a hi chuan mi ho sa le billionaire chin lo chu tuma rongkal ngai lo sin mi pa ngai mai local te chuan an bil tem pe thei lo thina sin an tia chutian biak lai chuan an sira chuan receptionist meichia alo om ve a chutian tu soi chu Jessica po chuan lo thra ve veka Jessica chuan Arthur chu alu tanga keler thlenga en deuh wangwangin hmuhsit mel tak chuan anuya anui dan tang chuan Arthur hi alo welcome mel vak lo hmuhsit le en tiam takin anui zawk ani chuta Jessica chuan Arthur hnena kapu heta hian booking ti thei ka varing lo ve a chan chu he hi New Year khopui chunga booking ti na man to berle changkang berania ikalna turi hai zawk ani lo mo ti na lo bia chuta Arthur chuan hanen thale te heta hian booking chu ka tinge lom atia Jessica chuan oilo mel taka lu thing pa chuan ole kapu ma se huna du deuh dona khalai thuna ola khan milong hwa lok mai ro o ti in a changa Arthur chuan ole ti in Jessica thuna kom huna lampang chu apana mi ho se tak lo om vete chuan makti mel takin Arthur chu an lo en thup theng khat chuan he mi vak ro lai hian hilai hmuna enge lo ti le ti in a lo phun ro sep sepa a then ro in he pa chuan thingpi no khat po a lei thei don ni ti in musit mel tak chuan an lo ti ve thung Arthur chuan an tu sei zong zong chu hrema se engma sei lo chuan a kalpa ngai chuan a kala thutleng sei pakhata chuan a thuta a thutpa chuan a bek chu chuata da in a kut panhi chuan a tiang keng chu adoma ngoi rengen thutle hle a chutia thutle le lai chuan a bul velami te chuan makti mel takin an lo en thupa an phun ru sap sap bok ngoi renga thut lai chuan a bulmi no pangte pakhat chu lo kalin Arthur chu en deuh wangwanga chuta nu hne na chuan kanu he putar hi engwang nge helai bula hian a thut ve reng helai mi te nen hian am fain anglo em ve de na zota anu chuan a fapa hne na khalam hoi su mi hring te chunga van doina lo tlen hian he tiang hi om thina lom ti in a hrila chum hnuah chuan restaurant na thok te chu in bia in Jessica chuan kan general manager Starling an hriachia chuan apoi via wang he tianga mir thei tak helai hmun velan lo om ve hi kan system chuan a phal lo sin mole kan restaurant ti hming hliawna ni ti na soya chuta thopi pa chuan nui chunga lo soi le in lungai ma ta che he tiang mai buina tling hleinem nakina tho chu ka nga akalbo le mai dona lom alo ti a Arthur chuan an tu soi chu lo ngai thlakiawa ma se engma soi chuak lem lo ngoi reng chuan a thutna chuan a thu renga dakar khat don lai thut nu chuan a chang chuan sanan en le thina tuimo in heta booking ti ve ni mo ti an zo be sei hle ani chutia rei fe nga nu chuan be dongin reception lampang chu panin a ngak tu mei chia hne na chuan mem i boi ve mai theya ma se khonga in general manager milo kol saklok theyem thilpui mo taka bik lok chek aduni tin lo sei mero antia Jessica chu ingai tu wangwangin nang hian GM hui du mo antia phone chu lain GM chu call ta general manager
Richard Starling chuan phone chu lo la in Jessica chuan hne na Mr Starling tuna hian putar upato tak pakhat hian mu che du ni atia Starling chuan dat thlang atang chuan Arthur chu lo murenga nui hul hakin kan guest turem ni tuna hian ama mu turin hun kan nei lo tikhan milung hatir meidonia tina shrila chuta Jessica chuan GM in huna nei lo ti in longhal ko ro ti in a shrila Arthur chu ngoi ranga kalin kil khata chuan GM hakin a thule ta ni midang ho chuan khating hotel chang kang lo tuka kut do ang maya bale to putar om rang chu maktin an endu kharmai Arthur chuan do thei takin da kar feng hak le ta receptionist Jessica chu abula local le in khongai takin lo hak ram ro kan GM he boilu tuka huna nei mai lo ni tina thil le a Arthur chuan ni chungin a lo bu zawa ole kalung hak don ye tina lo changa chuti lai chuan GM Starling chu Europe pa house tak pakhat nen phone in lo im be meka chapo da le indu na chu a mela lang chiang hle revak lo a phone chu mang zo le ta a Jessica hena tangin phone call a dong le ta Jessica chuan hne na sir putar khala om rengania khongain nangman ron biela kaltir mei te ani lo chuan congress te hian an ning tonia atia chuta GM Starling chuan khatikhan lo thu mai ro se among kham huna amaina chove mayang khateng kholai wak ro lai mai biak nan hun ka nei lo atia anin biak zon hnuah chuan a staff tar pakhat chu alo thlenga a hming chu Tommy Evans ani ani chu he hotela an bellboy ani a Tommy an mi ho sa tak omna Arthur lo om ve mu chuan anui se ru deuh ma se Arthur chu a za ru hle chuta Arthur chu muang changin a pan phia a hne na chuan milo hre thiam nuk te ka pu heta hian engtiar ngei om to tu man an tampui lo chem ni tuin turi du em ti ina zota chuta Arthur chuan nui chunga lo changin angai love boya heta hian GM mu ka duwa ala boya wangin heta hian ka lo hma ka ni e tina changa Tommy chuan lungai su tun hen ka muti don chenia tina shrila Arthur chuan kalom nu tuke patheni mal som cho ro se ati hnu chuan Tommy chu kalsun ngalin GM room lampang apan ngala kong kharbul thlen chuan kong ka chukikin alu hnuah chuan GM chuan engwang nge heta hi ni local tina lo zota Tommy chuan za tak chungin sar solaison putar pakhatin mudum chen ngak reng che a tina shrila chuta GM chuan thinrim mel takin Tommy chu ena Tommy voing zat nge hekal pungi ka hril don che he putar hi kan ges ani lo he tiang thil ho mai maya I hun khoral to chuang che tina lo ti je ka Tommy chuan ma se sar a soidan chuan thil man motlak taka biak lok che du thua soya anti chuan GM Starling chuan Tommy he tiang kholai mi wak ro lai mai thu hi ngai poi mo su alo tia Tommy chu ngoi ta renga chuta GM Starling chuan a thuam na imbel tang po son mi ho sa ni don lo ti a hria teng kha he hi boina tur ni lo in har wa thokro ati chuan Tommy po an ha chun zom tur chuan a chok ta a chu hnuah chuan Arthur chuan do thei taka GM ha ka lo thureng lai chu a hmuwa abula chuan thu in an hena kati pal tuk mu ti cha ka tuma ma se kan GM hila boy emani ti in thlahung takin Arthur hena chuan a hrila Arthur chu lo nuin Tommy dara chuan zoi te na benga apoi lo wala itumna sa ti ka hrialom ati chuan Tommy mi tatang chuan mi ti lo luang choka a hmu dan chuan he putar hi mi pa ngai chunglam ni na hretat ani a in chena phena hian thil ti theina mak tak a hotel bok midang te chuan Arthur le Tommy in belai chu an lo ni zat hle a Tommy chuan nuam telovin akasan ta a da kara liam le hnu chuan mai mi ching wangin Arthur chu ai ngei tua do theina hi ring chakna ani jok phone ni tina ngai tua ni chuten ngai tua mek lai chuan da som panhile achan ve lo re reng mai Arthur po chuan hak re in tia a hak thei ta lo
mong changa dingin a bek chu aka dokan omna lam chu pan phei le ta midang chu lo om ve thupa anni chuan fiam tu tho na na lo mangin enteu ku do lo kalania 911 kha call ro an lo tia arthara chu jessica hne na bok chon kal le in jessica chuan kapu lo ngak turin ka thel chakha gm la boy ani tina lo hawa arthara chuan hei nula ke mana pin dana ka wa munge tin gm pin dan lama chuan a pen pheita a kong khalam ba pan lai chon bidang chuan ngoi rengin an lo en thupa a kalna lama pinga chuan a lo en ve zela eng thil nge lo thlen don ti an tha chak hlom hle kong khara hon hnuah chuan gm pin dana chuan a lut ta a gm chu chapo mel takin a lo thu artha lo lu ta mu vele eng thil nge hetai lo ti don engei du tin a lo zota chuta arthar chuan mong changa bek chung chu zina envelope pakhat chu la chuakin gm starling hne na chuan a peta a heng te ka thil nei chung changa lekha poi mo ten ni a ilo en don nia atia gm chun nui chungin envelope chu la in en po en manglovin ado khana chun a the pheya chuta longai thate mi ten credit card ta poisa ni to lo huna mumal nei lo takin an chung chuak fo thin regani namang hi chu in mail en mai po in eng mai nei lo ni ti ka hrialom heta hian eng mai nei nei lo chu van security ka ko mai min chu san vatla itan thazo kang atia arthar chun gm chu mita tak chu na ena ai sum thei to big lo chuta mr starling eng tinge en po en lovin ngai dani siam thei document chu ve khat chon en chinte lekha bu hi a kom tang te ngot su tinan house ka starling chuan a cher chu hengin zadawin a nui ngala he lai kha hi ke na ngai love harvard university a management ka zo to a he tiang po hi kum tam tak na hi ka lo thok to ni mi poisa nei le nei lo po an mel tang ka hria nang po i mel tang chuan eng mai nei lo ti ka hria ni ati ta je ka chu en biak na thria chuan july om ve chong song chuan nui za a chuta artha chuan mong chang envelope chu da na ya a tha e ka tu soi oi lo ni chung ka kal sanang che voi nei thil te wang hian ile in chir via wang ti in kong khar lam chu pan san ta a kong khar hnunga chuan ges eng moza lo omin an lo phun sap sapa gm chuan te thle mai hetiang phalna lova helai man local te chu lo hau tur ni reng ani an lo ti hloba arthar chuan hotel chu chu san tumin kong khar lama pana na thok le ges tam tak chuan lo mu in an lo ngoi thupa ma se gm resta starling chu chera thuina lo ni huwa huwa a mel chu chapo na le hmuhsit na chuan a khatani chuti lai chuan bell boy chu a do kam bula chuan localin envelope chu la a na thok ho omna room a chuan a kalpui ta ni room a thlen chuan a computer chu tunungin an hotel mi poi mo te hming chuan a file chu an hai chuaka chiang deuh zoka han en chuan an thona hotel nei tu hming a muta a makti takin a meng zaw ko ka a thil mu chu maka til tuk chu a tong chok thilo hialani chu file a arthar chuan an thona za som ru panga sera lo neya he hotel din tu zinga hian hotel ti mu chuak bok chuta man mo takin file chu print chuak ngala lekha chu kengin gm pin dalam pan chuan man mo takin atlan wat gm pin dana lu hnuah chuan gm chuan phone lo mang meka tomi chuan gm hne na he lekha hin en chiang te he hotel local putar khani to pa lo ni rengani hi atia gm chuan phone man lai chu da vatin room zete tomi chu ena chu tiang report ten om tak chu ka boy pui pe lo wen zain ka thil don che hei hi alemani hi atia tomi chuan ma se sar file a hian chiang takin hotel nei tu hi mr r thara ni thu in ziakani thu dik lo ni chuan ati mek line gm chuan a lekha chu lak sakina en thuaka ma se chiar chuan lo chuan tomi chu apele de ngala chuta ama ai vin jokin heting lekha lak tlak lo hi ken pe lo i na chu boy pui turin ka hril lo chem ni he hotel hi putar din ni lovin kima finna din ni hi ati chuan tomi chuan makati khramai a mela chuan beidon mak tak alang chok hialani
chum hnu chon tomi chuan file kengin GM room chu a chu san ta ngala lobia ten chon ar thar mela do theina maktak lo lang chuak chu hre chuaka hei hi sup dona mai nilovin mihring infiana dik takani ti hre chuak ta ni tlai lo ni chon ni wa khopui chung chu a eng tura gas te po sudnal tak tak ha in an local hloma na thokte po an mani na thewa an boi hle ma se to meru lu chu a thil theta wang chon a boi ru hle arin dan chon an thona hotel a dang lamna thlen ngei aring tlatani atuka chon hotel boruak chu dang lam hle meya giltina na thokte a chon phok lekna engemaw taka om na thok theng khat chuan arukin an thil hriat chu a in hrel sup supa a then chuan nimina putar local kha he hotel nei tu ni ti in a in hrel hlom chu thu chuan relo te a hotel pumpui chu fan chu veka ma se a then chuan oi thei chuang lo hetiang hotel chang kang le man to hi putar ta ni an ring thei lo ani chumini chuma dar som le chan ve vela chuan hotel main gate a putar ar thara chu a thuam panga in belin a local le a ma se ama chawni to lovin mi pakhata ron hroi tel a kalpui pa chuan sulnal takin belin briefcase khai buka na thokte na lo mu chuan makan ti kher mai a chan chu nimin mai putar local kha tuna chuan CEO ni in a local wang ani arthar chuan a kut phar chuakin GM lo ko ro an tia tuna chuan o chu anem ta vak lo relotia GM Starling chu rongkal chuakin a mela chuan azam hle ti hriat nui chungin I local le mi tin an zota chuta arthar chuan Richard Starling nimin khan I thil ti wangin ile in chirvia wang katika a huna lo thleng ta ni hi ati Richard Starling chu nui sukin in soifia tuma ma se arthar kalpui dan themi chuan a briefcase chu hongin lekhapui mo chu phor chuakin mi zongsong hmuah chuan dawhkana a dah a he lekha hian Mr. Arthur Belleton chu he hotel nei tu ti chiang takin a finfia za a somruk panga sera nei bokani ti chiang takin in ziu bok ati chuan na thokho chuan makan ti kher mai Jessica po chu a taksa khur tan ngal dera olal pa le a nei tu dik takalo ni mo thilian tak kan lo ti sualani atia chuta Arthur chuan a tiang hol chuan a chu churi churin thinrim le ovin takin Mr. Starling voina tang hian he hotela GM inei thei tol wang nang chu he din muna ding tur hian imi ji na phalo itlak lawani tuna tangin tomi events hian idin mun hi chel to ang atia chuta GM chuan kadin muna tanga min paithla turin tunge moi ni le he hotel hlo thin thinan hian kum tam takalo be tho chin atia Arthur chuan vin takin hei hi kalal ramani hi hei hi ka thorim na wanga omani hi ka du chuan khoi industry ama thok thei mi lo turin ka siam thei bok che tuna tang chuan hmuhsit thin ten an tho thin I thok ve tawng antia chuta Arthur chuan tomi chu kovin adara vuana tuna I thiam na chu sang lo ma se mi thatakini wain ka choi sang ang che hruai tu ni tur chuan mi tha hin poi mo ber tuna chuan general manager a iom tawng antia tomi lon mu tuk chu ami tui tla hiala tomi chuan Mr. Arthur ke chuan ka tho tur ka thok mai lom atia Arthur chuan mo phurna hlen tluka qualification tha ngai lo ati ve thung chuta reception a chuan kalin Jessica hena chuan Jessica nang chu evei khati sulna ni wain ka ngai da mangche ma se hei hi shreng ro mi bank account na paisa om tu za chu an thum na imbela tangin te ngai su mihring zongsong hian zo omna in ang vek kan nei ati chuan Jessica chu kutsi me wina tapa khongai takin mi ngai dum ro hetiang he vei khat ma thleng le to ngai lawang ati ta ni chuta hotel na tok zongsong ma chuan Arthur chuan ring takin thu soya he hotel hi mi ho sa te tan chaw ni lova mihring tu pon nang vek turani ang mi tu po re thele ho sa then ranga piang tan heta hmun om lawang atia thu sei zo chuan za takin cheben buka thu sei zo chuan Arthur chuan a kal san le ta ni khamini tang khan
he hotel a hian mi ho sa le re thei te chu clear thanin om tolova na thok te po in tu po za tak le ngai sang takin an lo beta thin ani ole khati jong kha kan video ron da thei te ania clear tu te tu na kan video en zo tak ang kha he kan zo ram kan ram nge hian in tong to kan omem tin zora ma hian re theile hosa te inkar hi a zaw ve vem ti te kan rilu kan ngai tu na te mo kan ngai tu chun zom ngai kan ringa comment na lam panga te po a soi thei tur anga yang o in zawain hun man nuam le vek ule